Weekend crime special huna kalo lom ve ka che u tuntruma kan ngai thak tur chu meichha ti ta na mi hla om chu ti ani Gerald Steno hi kumsang kha zakwa somnga pakhat September ni som pani alo pianga apian tira ming chu Gerald Steno ni lovin Paul Zeiniger ani dai thung anu nen Schenectady niwia ka ancheng duna ashing tunu hian tharukani theng chawa poma ti chuan midangin fata na anlak turin fasha ina akal santani fasha ina thokte chuan pol chu no pangbor som takani wangin fata na ladu tu tur an oman ringam lo hiala adam chwa nan ama e ka ya tin ram sajia angdawin akhosa ani ome no pang tharuk mi lek chu tianga om the mai chu anu chuan atha thlam hle ti alang boka atira chuan fasha ina thokte chuan laklu an she hle a damdoina om amamo zokin an shiani tin anu chutiang khopa mani fa ti tha thlam chu mantiran chak zek zek bok ma se an la lu tange nge a anu in la kol se chuan adam re an ring lo hialani ti chuan nurse pakhat Norma Sternole apasal yugin ti chuan online at ema wangin an fata nan lata a aming Paul Zeiniger po chu pain Gerald Eugene Stenoti in an thak sakta a kini point Gerald ti in kan soizel to ang Norma ti no pa chuan an fa ang tak takin Gerald ta chun ena no pangdanga phalo ti shema se an manga in an dua thlebok Gerald ta hian kumso mani thlengin zunala cheni tin no pangdang dai takani a adu zong anga thila then lo chuan a huai bak theile a ama to ka aswal reu phiana chiantia soitur po nei lo chumai ni lovin azirlaya anufwal emema si chunglam amungai me ulo thung chuti ralin music class ero nuama ti hle a atuina zong takni in athiam theile hle thungbok ti chuan rol thar aron ni chawa kongdik lam ain kongdik lo lam zo chu nuam ati sot tariaw mai apa wale ta tanga poisa han lak ruk zeu te chu aching chho tan ta a voi kha chu apa chuan man tange nge a enga tan nge poisa chu mana tumti na zota Gerald te chuan attract team te thamna na mana tum thu soya ti chuan ama aya zohar turin aminanga anu nung berani lo pha don ani ti chuan mi te point milak tlak lo top thang anga an ngai thin chu are abei se yani kong le lama chuan alaina tom phian mai kumsom pangami ani lai chuan Gerald te chuan mana tok ta a mana to na chan chu an skula fire alarm chu alo ti rik chiam wangani anu loka mana tok le a kartlan lai brick manga leya tanga alo bum wangani boina neu atok ta zeu zeu mai heti lai hian an chung kwa chu Pennsylvania a inson zai an real ta a Norristown khwa anom ta a high school po chu Gerald ta tan chuan ahar salhe a kumsom ni pakhat ani in a graduate chau nge nge ni anuwa computer school a in zirle in hospital a na mu a ma se thopuite poisa ruk wangin heta po hian a thokre le theita chuang lawa kumsang kha zakwa somsari pakwa kuma chuan Gerald ta chuan meiche pakhat nirukim cha lo hiangai zonga chunu chuan Gerald ta fa chu apai ta nge nge a meiche pa chu athinarim hle a note ti tlak tir po chu tumru hle a Gerald ten hena chuan kalin silai nen awawa note chu ti tlak tir turin a shil nge nge ati tlak tir lo chuan ama Gerald ta chu tha awo bok ti chuan note chu an ti tlata a nau ti tlak man chu Gerald ta chuan tum vek bokani chu tianga naw an ti tlak zo chuan an ni pani chuan anin mu anrem ti zui ta lo boka Gerald ta chuan anun chu engtin nge aman zelang ti a abuai hle a namu mala nei theibok silo anole pate po chu chunga chuan anlom lo hle to a anung changin alo zirbik chia lo nen ti chuan Florida a api bula chenga anun bultan thaturin an chilta a Gerald ta po chuan alo rem ti ve maya ti chuan Florida a api bula cheng tur chuan a in son chuak ta a Florida a omlai chuan na thok lor na salhe a anangai achil rei hlei theime ulo atlai zin ema wangte chanom lawa akal lo ringot thina wangte le athok puite thila ruk thin wangte chuan banani le nge thinani ama la hi patoi te muk chen ang khani a amela thalem lawa chuwang chuan
nula du zong ani chia lo bok ma se ama hi enring tok thung kumsum ni panga lo ni chuan hairstylist pakhat ne nei ngai zong ta a hemi cha hi aming chu Teresa ani ti chuan Teresa nen chuan ani ngai zonga anua phe chuan anin nei chhota hiala Teresa chuan apa gas station a chuan Gerald tan na mu sak nge a tharuk anin nei no tang chuan Gerald ta mi zidik tak chu hre chuak ta a anu pui chu kutlak aching chhotana anua phe chuan Teresa chuan in thendil na athe lut tange nge ni ti chuan an in thenta a Gerald ta po anu le pa te in lama akir le ta ni kumsang khat zakwa somriat kum ani a kum somni le ka upa me che pakhat chuan bara chua sandon meka a hon na tur motor alo phara chuti lai chuan Gerald ta chu alampana aron tlan lai takani chunu chu mu chuan phura do le do lawa zota nula po chu lo chuang ve maya chuan man aya mutpui du thua shil nge ma se chu nula chuan alo nui so deu ni turani Gerald ta chu thina urta hle a achemti a lai chu phorin chunu chu avit ta sok sok maya nula chuan malam chu bo a ma se kut le lam chuan kar kong khar chu hona tum trok troka chu Gerald ta chuan a mu in rang takin avit le ta sok soka ache theilo thleng thak chuan avit ta ni ti chuan a rim chang ma sabera chunu ruang chu the thanga akar po chu tit atifai ta veka heme cheruang he kar ni nuwa chia an mu chhuak ani kumsang kha zakwa somriat march ni somni panga alo thenga Gerald ta chuan no chizwar pakhat adora hotel pakhata shwai lota anti tor ang te anti a heme chia hian anua asoile danin Gerald ta hian no chizwar ho a hwa zia afa chiam ni om takani chuta ain ang thin rim ta tula chemte phor chhuakin chunu chu vauta hiala a poisa chu dil letin a pek lo chuan a tha tur thoshila chunu chuan a hlawa poisa chu apele le taveka chu mai ba ka ama nei sa dollar som thum chu apitel nge ni ma se chu ti chung chuan Gerald ta chuan chunu chu botol hon na mangin a hliam thawa sakor bak che po mangtel nge concrete bana thilkai anti rena esitin athe zui nge bok ma se van nei thak takin he nu he atan chuak theilawa tranpui tu au zui ngal boka van nei thak takin police tenen anin nang fu lo mai nen achunga thil thleng chulung che takin a shila ti chuan rang takin an kalna hotel lama chuan police te chun kal ngala Gerald te chu an man ta ni ti chuan station a hruain thil thlen dan ten zota tin chuti laya hemilai bor vela twal thana thlengte chu an zot tel ngal boka heti laya twal thana chui chwa lo an nei chu mei che pakhat college kallai tuile ulama duai lo tak mai mi te ngai nat ron lo em chu ni chutia Gerald ta khosak dan han en chuan police te chuan an ring hlel riawa chunu thalak chun han entira Gerald te chuan rang takin kashi to thin Mary Carol ni kha alo tingala chutia nga kashi to thin ati kher chuan police te chu rin hlel na ani tir zwal ta sau maya chu case in charge Paul Crow chuan Gerald te chu kom ngei tumin theito pachwa ta a ain puan tir the nge ya be se ni Gerald ta po chuan angai na ta thwai renga an ti tuile a thil eng amo an soi kwal na samai atopa phe chuan Gerald ta chuan Paul chu police officer ni ti a thengil chhota hiala a thuruk then khat a rol rok ta zau zawa Paul chuan a thil tum chu ati hlo tling chhotan ta viau mai a thian thaber anga oma arin na hlo chwa chu thiam kher mai Mary Carol chun han soi chhota a Gerald chuan ti hana soita Mary Carol chu zan tlai to taka a thian tine nan chuak lai chu mu a anu kola in rhai tira tum thua thian tine na soilai chu Gerald chuan lo she pha a ti chuan an mani chu va be popin medical na lama chuan a kalvedon thole a kar chuan a rhai the ngal tur thoshila ti chuan anin phurta a biarte nan in koile te a Mary chu achim umin angi tariang maya atopa phe chuan Gerald chuan angai theitalawa kuta thlak ta nge a Mary chu lo lom lo na samai anin chaita a Gerald chuan akar si ta da that khyau mai chemte chu lain Mary chu vittani ti chuan chu mai ni lovin mei che pakhat Cheryl chu hotel kota ding lai Gerald hiana phur hole a Cheryl hi abyal pa ne nanin ho wangin thomno point bel mumal lovin hotel atang hiana tlan chuaka ti chuan Gerald hiana lo phura
an tan kwala wit ten zudona Cyril chuan aril runat na te chu soin ain bunruak na samaya Gerald te chuan muduna dole dolo thu zota Cyril chuan a dolo thu soya ti chuan Gerald te chuan a vita arek hlum zui ta ni ataksa hi dum huna anu chiang nge nge be chidang le chu kumsom pasari le ka upani in ke thi ani a Gerald te ne hian bara anin tonga ti chuan an pani chuan anin khalkwala an ti na sale a Gerald te chuan akar chu diklo na omanga soin ke thi chu ti dera ti chuan adinga kar chun in vela ke thi chu akar tanga chukturin engtin tinemo abum thua ti chuan alo chwa vele akap tamol mol mai ni Barbara ti mingpu mei che pakhat kumsom pasari mi lek chuan akar lama har satna nei wangin kongsira chuan adinga akar chu athei anga siam tumin alo en meka heti lai tak hian Gerald te chuan ron nang fu hlau mai an kar lo in ang chiang nge nge Gerald te chuan van nei ein ti le a Barbara chu pa pan nain puya ngai le ngai lo thu te wazota Barbara chuan akar battery athi thu te lo shil thave maya ati nun sakta a ti chuan Gerald te chuan Barbara ne na chuan a motor chu a that ngei nana tan kwal puilok angai thoshila meichani sia ama maya tlantir chuan engamo pala omle theya chuwangin kalo khal sakla kwangche ti in thiam takina chila Barbara po chuan lo oi ve maya dar kar chan ve lai mai an han tlang kwal nu chuan Barbara chu aw manuam ta chi alawa Gerald te na chuan hodu to thoshil tange nge a chutianga ti tak se ka awang chuan Gerald te chuan aningin athina urtran ta a thei to panai na luwa chuan a hnek ta burmaya ti chuan kar chu ti dingin Barbara chu phuar betta a ti chuan a rekhlum zui ta ni Gerald te chu ain soi angani tak tak chuan twala lo thatnem zek mai kumsom pani mi lek mei che pakhat a rehlum thu ti chu a soi tel nge nge a police te chuan chu ti chen man lawa chumak an ti hle nge nge a kumsang ka zakwa somsari pathum atanga kumsang ka zakwa somria thleng chuan no chi zwar le a motor lo phar mi somthum pathum lai thatangin Gerald te chu in soya heng mi te hi kumsom pathum atanga kumsom thum borvel an ni tlang puibok heng mi te ton fu theinan hian in khalkwal rengin a hun tamjok amang thinani tin akap hlumemo avitemo arek hlumemo tlang puibok maktak main heng a mei chitha te hi pongswal na no ma anom ngai lawa a khoi ngai lo tlang puibok meichha bitum si pongswal si lawa a that top hi amak angreng biawa hetiang mi hi an tamlem lo viau bokani chuwang chuan a that chak shim ni te poina langa Gerald te hian moi nai dewa nartu te chu thatakina kaltira ma sengi tak taka ti to te ro chuan an ti thin ura chuwang chuan a that thini nein soi musit takan nui so phei chuan athina urzwala hetianga ti to te hi chu asoi salum thak zelbok chuta police officer chuan ipong swal si lawa mi pat me chat na lam hoin I khoi ngai buk si lawa engwanga that ngei ni ti nan han zota Gerald te chuan me chingei omle na sa hi ati thei thak lo ti in alo chang ani kumsom ne pakwa tin meu chuan meichia somli pakhat lai that to ni nei soibok ti chuan Gerald te chu electric chair manga tha turin achung thu rel fel anita a ma se ain puan ne mang ain mi pakwa thana chau thiam lo chantir ani thung kumsang kha zakwa somkwa pariat march ni somne pathum khan ti hlum anita ni khati zong khatun thumata na kan ngai thlak tur choni crime longai thatu zong ten chunga kaloma chuti rwalin comment ngai nom lem lo tak tak te om china mishing hi kan du danang vekin kan khosalawa boy chang te ha chang te alo oma khata khan ti fu lo deute chiar swal le lampial te khatyang zong lo thlen ni te po kha oma ama lokin min fakluam hloma ano loka na sa the ang berin min soi chele a khatyang te kha shiat nuam lo ve deuh mai nya in fuinang te ro chungai thlak te lo nuam ve ta tin crime hi channel dangami te kan lo ngai thlaman ve lu tuk lem lawa ti hian midangin an lo ti to nge ti to lo ti te kha kan lo shevek bik lawa kan let borbora khatyang khani wang khanin midang ti chua to lo ti palte omani chuanin thatakin min chil ula shiat
sen kha har ve ni chu khatyanga khanin min sha thiam ka nge na tin angai no min ti zong de te kha lo soi chinta ula comment na lama te chuanin ma kan la thar zel don ya in zawa in mang tha vek ule